movie lo in tran na chuan mi pano pang pakhat nora akum ai dia langno pangjok chu aron langa chumi ani awang chuan nula ho po in meichhia bik te in bol na hmuna in bol po chu an phal sak ve a ama ero chu a hormone danglam tak chuan atak sa chu thlak danglamin atak sa dan de ni dan chu angai ven hle thin nora chu anu in abol mek lai te chuan meichhe dang in bol te chu mit khap lek lo hian alo thlir thina mundang lo langin rol thar tan tir pahni bazara nulate chei boy ching takte chu an lo langa nora po chuan chu mi te pahni tena an thil ti chu hriat chak takin an kianga chuan a om ve a chuti lai tak mai chuan an khau tu pa churon langin nora le athurwal pi pahni te chu ron nang chingin zil hauna pekhlak chu atuma ma se nora te thian thum chuan boina han to lo nan ti in thiar film angai ni ti chu an chia man mo tak chuan an tlan cheta ni a hnuwa chuan saidoi te chu thar khomin nora po chuan apui ve a chutia saidoi burte nora an azon kwal met lai chuan api alama nula lo te thom chu hria in bang phen kwala omatang chuan abi thla a andu an nga ta ni an chiat nu chuan saidoi an shalna tur lam hmun pan chuan an kal le ta thama vandoi thlak deuh mai hian an pathum zinga aupa ber chuan in remchang la in chung an poisa tho chho te chu nora hnena chuan naya khat po chu an sem ve du talova reilo te hnuwa chuan dor ngak tu pa chuan in nora chu tirin zoom khat chu pusalia hne na wa pek saklok mai tur hian atira ma se kalkonga chuan midang hau po chuan an lo tir boile a papakhat chuan in a secret zuk tur lo le sak tur hian atir koile zuya papakhat le chuan zo na lo zotin pusalia tan chau na thok ani le ni lo chu alo zot bokani nora chuan atopa chuan pusali in lam chu a thleng ta a pusalia chu phekhok siamin alo buai hle bok pusalia chuan nora chu lo nu chen senin a thon thu zia loader in the dark ti azia mek thu chu alo shila a hnuwa chuan nora chu athil ken te in chung lama lo wada mai tur hian ashila in chung lama chuan nora chuan lukhum le dar te chu mu in an en chiang chin vela reilo te hnuwa chuan meiche pakhat hi pusalia dora chuan local hlol mai salia chuan in nora hnena chuan chu nu chu a thon thu zia achang tunu pakhat ani thu te alo shila nora hnena chuan a ho thei to thu hi ashila ma se atum dan taka chuan salia chuan chu actress nen chuan ti dun tur thil an nei wang jok hi alo ni pon lama chuan nora chu lola thu khomuangin lawin khwal tile mai maya reilo te hnuwa chuan in chung lama tengin thomri danglam tak mai chu a hreta a tlai lama chuan khau tu pa le nora pa chuan an fa pa chu tiangin an hlapa chu po ake pha ngat le ngal apa chu a thin rim nangiang mai a chan chu a fa pa nora an veng chunga no pang hok lak bazara nula chei boy ching te bula hun alo man ve wang le an thil ti ang alo ti pui ve wang chuan ania nora pa chuan a fa pa chu a khoina lutuk don ni a hria ta wangin ani chu aron tlan chuak ngala a unau pa in a fa pa kut a thlak na salu tuk tur chu top tur hian ashil nora pa chuan nora hnena chuan a tuk le lama tanga lume na dora thotan to don thu chu a hril tariap maya mudona chuan nora nu chuan no pang thon thu hi a fa pa chu ashila chu thon thu chu mi pa rap thlak le rorum mei chia reng khoi theilo le an hnaya po om theilo mi chan chin chu ani atuka chuan nora chu lume na hmuna chuan mulle samta te phiat fai chuan na alo thok ve tran ta a chutia na te atho mek lai chuanin mi then khat sarkar laka lung oi lo le helte chuan an dor chu an ron tan tlanga police haute po chu lo in rol watin protester hau po chu an ron vai ma ta mi mai chuta an dor chunga chuan police officer pakhat thi aron lut ve hlol maya dornei tu pa chuan officer chu lo chhon watin mulmet tura local ani le ni lo ta chu nui sang hian alo zota ma se officer chuan thil dang wang zoka local ani thu soin mi tu emo a hming Yosef Sultan ti hming pu azon thu chu ashila revak lo hnuwa chuan nora chu bazara kalin a thian pa pakhat nera chuan thilpoi tak tur lo thleng mai theidin hmuna a om mek thu chu asoya ador nga lai po chu rang taka khar ngal tur hian a hril bok ma se a thian pa chuan nora thosoite chu along e thlak sak du hau lova apa po chu lo thleng thuain an dor chu man mo taka khar ngal tur hian alo ti ve chat boka nora chu in lama hole to in anu kianga chuan a thua anu chuan in a chon mul chu alo po thak tir mek bok
Nora chuan anu hnena chuan Dora thil theng chungchang te chu asoi chuaka anu po chu a hlo thon hmel kher mai a fa pahnena chuan lumena Dora a tho kher po atulna a om to lo thu chu a hril ngala chumi ai chuan a unau pa chu a om to zok don ani chumini a thau chuan Nora le a thian pa te chu pusali in lama chuan leng phei le in rimoi atum lai chu an ngai thak saka chudi lai tak chuan an kho tu pa bok kharon lang le in Nora chu engwanga pusalia kianga omve ngot nge ani chu aron zota kho tu pa kalma zong chuan pusalia chuan zona dang a zo bele hlawin alo be boi char char thung Nora chuan zu chulem khat an ti ve china ma se pusalia chuan lo khap watin zu in tur chuan akum alano panthu asoya revak lo hnuwa chuan an thian pa pakhat ngal zet mai kha tlangwal rol hian asama tham chungin an ron hroi phar dor maya mei chia te zar boi thu hla chuan an thian pa chu an lo man hi alo ni ma se salia le khomi pui then khat te chu Nora te thian pa thawang chu an ho sak ve boka ama ero chu mi pui kara po chuan nula mel thatak chu mu mai rual ani lo an zinga chuan mei che mel thatak mai a ming latify chu alo tel ve reng maya ani chu Nora nu nen po in chung nai tak an lo ni nge latify chu in thiar filim ngal watin a in ngan mun tur lam chu apan ta ngala a hnuwa chuan atum ram chu thlengin a thom no hon te chu apor ngal zunga tlaila ma chuan Nora pa po chu alo ho ve ta a zana anupui nena anti ti na chuan latify chu anupui tharata na adu lo thu chu Nora nu nena chuan a soi chuaka a kopui nena anlawin then to dan le a in cheidan u chuak takte chuan amit anti khamhle thu a soi bok nima sila Nora nu chuan a pasal chu thlem char charin latify chu mitangkai tak alani tur thule an fapa Nora tan ngei pu a thil thatak tur alani don thu asoya atu ka chuan Nora chu apa dor lama hian vakalin dor chunga halo om mek nula chu apa in alo toklai vel chu awa phoka a hriat chhuah tak chu apa chuan rin om takin lem alo chang thin ani ti chuani dor chung alu chuan chhuara anda magazine tam tak milem duk dak lo pui lan nan chu a hmuche umaya magazine chu enwang wangin pakhat chu aru chuak ta dai mai a magazine lak ruk tak nen chuan Nora chu tlan ngalin a thian te omna lam chu apan ngal wata anni po chu nulat langwa lamaton shat nei ve chak tho anni awang ani pakhat ti dan turkong dabla in Nora chu antana magazine damjok nei dan ngai to le tur chuan antita a thian pa pakhat chuan Nora hnena chuan meichhia te in bolna hmuna kala an sakruang moi tak te thir thin turin acha Nora chuan achak to hle bokani anu hnena chuan hruai ve turin adila anu po chuan ol sam te in alorem ti ve mai bok in bolna hmun chu an thleng ta a ma se manager chuanin lu'na hmuna chuan lo dangin Nora chu lu'tir ve a phal tatlat lo maya ma se Nora nu in afapa chu lut ve tur adil tak seka chuan manager po chuan changrang du bik lavin Nora chu bolin chunga chuan a lu'tir ve tange nge a Nora chuanin meiche ho in bolai chu alo thlir dau dawa ma se meiche ho te chuanin an taksa a hmun poi mo lai chu an khu vek thunga a chunga thil om te chu Nora ero chuan mu chu a chak hle thungani a hnuwa chuan a thian te nen in mukhom le in anni chuan thil om dan le ni dan te chu an lo zot ngal sok soka Nora chuanin a thiamang tokin a thil mu te chu a thian te kianga chuan a hril ve a reilo te hnuwa chuan Nora ni chu anat na chuak thutin anatilu tuk chu atal ta chiam maya Nora le anu chuan theitopin ani chu an lo von beta chuti chung chuan apa chu kho ho tu pa kawin athang ve thung a hnu rewak lawa chuan Nora pa chuan an kho ho tu pa chu alo hruaya an chung kwa chuan in chutia om tir tu chu tharau sual ani ngei chu an ring ani an kho sei chuan molte chu halin Nora ni dara chuan adepa tuna tang chuan engkim a thato ang ti in asebok seik chuan Nora te chung ko hnena chuan meiche pakhat a hming lai chu a in hmel hria tira chunu chu fasha ani thule chung le kwa bel tur anei to lo thu te a soita a chu meichhia chu Nora te chung kwa chuan an fa angala mai tur chuan a hril bok ani chu nula hmel thatak ani mai ba ka in chung khurna engkim a tho the ngal vek thu a soiboka Nora anu chuanin an fanu thar lo ni ta chu an chung ko in rel bol dan te chu a zel tir pa zela a changin a vinin a hawa a hna ti tur ang te chu thale dik takati tur te chuan a hril bok khua sasa tu pakhat chuanin Nora chu lo kawin satlema zong chu alo sa thlaka
chu po latify laka malak adu awang chawani nora chuanin chu sasa tupa mela mu chuan anu in ashil fo thin thon thua parap thlak le chi bai omzet mai chan chin chu angai to chuak zoka chu pa mel ang nei nge ya shiat na chu anei ani latify ta na poithui theng ti thu hla a nora chuan chu asasa thlak ta ka po chu anu latify nena chuan athen sak du talawa nora chuan latify thil thial lai chu mu in pewe tur chuan adila in chung lama hian lon chhole in a thiante pusalia le midang ho mu chu atuma pusalia nena chuan gam chu pe in pusalia chuan rang tak hian lo hmom ngal mak bok a thian pakhat zok chuan nora nena chuan le khabu pe in nora chuan latify kor chu a in thleng pui boka tlailama chuan nora chuan apa in anu latify a hnung lama tanga awakwa thut lai chu a hmua ma se latify chuan nora pa chu lo nam son dor thungin nora pa po alung oi lo hle meicherwal ho chuan nora te in chu an ron tlo a nuam anti in an thlim tlang dar hle bok an zinga pakhat lo thoveng fal de umai chuanin nora chu abana lo manin lo fiam kwal vela ama pian chamvel chu anlom sak mai jok emoniti vel chuan an fiama ma se nora chu meicherwal ho ten no pangchia tak anga an ena an fiam vela wang chuan mi papuitling tak takani to thu chu an soi chuaka ma se meiche ho chuanin athu soite chu lo lom net ling hle in an nui ho dar hlom mai nora chu lume na hmuna chuan kal le in salia chu awa hmua latify chuan ama haril ru apek lo thu hi awashil in lama le le nuwa chuan an chung ko haute po chu atuk lama an thilom turawang chuan lo buain anin po cha na sa hlom hle a voi khadang le chu wantlang in bol na hmuna hian kal turin aloin buat seile mek bok anu chuan shwai vele in olsam tak chuan an lu thei tamai boka nora chuan meiche ho in bol lai chu chiang zo ka en thla ka chak tatlat mai tui khoi ang tak chuan bucket chu akeng rana ma se aruk tak chuan meiche in bol lai chu athleru reng thung van doi thak de umai hian meiche pakhat chuanin chutia nora an nula in bol lai lo thlereng ani ti chu phokin anu nena chuan awashila anu chuan lo hau ngal bor borin chuak rang tur chuan atia in lama athen nu chuan an thillom na khuna local khom tur mi pui ho te chu apetek bosana abiruta dayani anu chuanin ngai tu hlai in afapa omna chin chu hrethuai tur hian mi atir ngala pa ho te chu hlim le nuam ti takin an lam tlanga leilai ve thung ero chu auna pa nora zong tur chuan an ti thung in chung le avel zong zong te ain kwal nuwa po chuan lai chuan nora chu amuzau mai lova reilo te nuwa chuan an kut man te po chu tranin an lam ngal suawa nora thian kom thin pani te po khan laila I lem kon hunrem changa tan an lo manga an thillom na nei me ka chuan pusil ha chu zai turin an soma latify laka aril ruput mangte puan chhuan atan chuan a zai chuaka in chung lama chuan an o she phakin latify le athiante meiche dang chu an ombok pusalia chuan hlathu mangin latify adu uziate chu apuang chuaka latify po chu lo zai ve in salia a hnol na chu hlathu in alo soi chuak ve bok latify thu cham chuata chuan midang lo om ve te chu ati hlim em maya nora chuan anaw trap ngai thom chu ashia lai khanin nora chu aron zong hua ma se nora ero chu alo mutui hle ani ti asiatin akai thodu talawa anuwa nora a halo har chwale nu chuan an hun buat seilo chimalo len khom te po chu anlo trin rem vek to a in chung lama chuan han lon chhole in pusalia le latify te khuma exercise nuam ti taka an la dun lai chu han fu boka kalber na turpo shilawa hatei kwal mai lai chuan nora chu anu teile lai te pindan lama chuan lut phein anni chu an lo mutui dun na sa to maya lai chu vanai telin lai ero alamutui hle thung lai khoi sik tuma an che de chuan lai chu ain let ta deya atu ka chuan pusalia chuan latify tan chuan pheikho khi lo siam sak atuma asiam lai chu nora chuan in alo pui ve bok latify chuan a pheikok thar nei na chan tur chu pasal anei don vel wangani thu te asoi luama soiril zelin khumbuilam chanchin te po han soilang thuaka salia chu lo chong chuak vele zukin chu tiang ang pheikok chu asiam ngai lo thu hi latify nena chuan asoya reilo te nuwa chuan latify le nora te pani po chu an hole ta nora I chu mi padang pani nen hian an lo thu hawa angai tu na chu nora chuan in kom chho zelin anu ina thon thu ashil fo thina nula le parap thlak takmel tur arin te chu a the chuak le oya
police ho hian in zu dor ho te chu an lo khar mak maka a chan chu zu in mi te zinga sarkar kaldan du lo zonga chet la thin an tam wanga ni chulai hmuna chuan pusalia po kha akal ve a police officer zinga pakha chu ne so tak hian atong khum zui bok tlaya chuan nora chu riang takin inchunga chuan a thu ve a van tlang bol in a ain bual an phal to tak lawa wangte chuan hnualin ain dom kun ngoi mai mutura ain tin to lai chuan lukham hnoya leilai thilo om chu a mu a phur ngal hle in leilai kianga wakal le a wa chu le heu chu atum ta a mai ro chu apan hnaya khoi atum chia chu lailai chu ain let le ta deya atuka pusaliana khudam doi angdeu mai a in chu a en renga shia chak mel takhian nora chuan pusalia hnena chuan engtika nge mi papuitling ang alo ni ve ang ti chu azot ta top maya pusalia po chu lo hnui ngal tho in chu zong am a shia chhuwa chop ngai thilani thu asoya pusalia chu akai deuh to awangin nora chuan domin a hong puya an ho konga chuan banga an president an fangna thu an lo zia chu an hmua ma se chu thil an zia chu pusalia chuan ngai theilovin a han thai chia a hming chu aziak ngal dei bok in lam chu thlengin nora chuan pusalia chu amut fela an in lam chu pan ngalin lai thuam no chu han li sak mai atuma ma se lai chuan nora kut chu loman chatin alo dang ngala atuk zinga chuan pusalia chu aruilaya athil zi awang khan an president ti hming sia tum anga pu in an manta a an kalyam pui ma chuan pusalia chuan nora churon avin alo chhuale thenga latify chuan ama chu lo ngak ram turin le an chanchin chu latify ne na lo soi turin ashila ngui takin nora chu tuipui kama hian lo thua anuna thil thleng te chungun thluk takin angai tu rawa ina chuan anu in apa in bolna hmun turlama azom du velo azota ma se nora chuanin alo hnar thung chumi ani awang chuan anu chuan lailai hnena chuan afapa chu alu telo suk sak mai tur chuan acha laila in nora lu asuk pa na lama chuan a kor hak lai te po chu ati hu ve ta vek mai nora chuan shuk puan chu lo pe vatin in shuhul ngal turin le van tlang bol ina po mei chau chu chu tianga anti ve zia thin thu chu asuya lai chu azakru ve deuh thona chu nora ma chuan ain thak ve ta topa nora chuan lai hnena chuan khoi kalo ma sa sangche van tlang bol ina po mi ka ti sak zia ti na soya ti chuan lai po chu dokana chuan amu ve ta zar mai shuk puan apothadon sia dia hian anu te chu lo ho in nora nu chuan lai hnena chuan thin rim takin athuam no te khung fela anin churang taka chhu asan ngal turin atita a zan reilama chuan nora chuan lai chu ama ahwa mule ram chu atuma puan nuam an hlem chia mai chu atum lo dewin lai chu ahmuta thut maya lai u chuan thuam reng in bel lavin ruak tangkong chuan khuma alo mureng chu alo ni lai chuan in nora chu lo mel ngalin eng chu ati thim le ngala nora point athil du le chak tak po chu ati puitling theita atuka chuan nora chu hlim hle in aza cheng maya ma sevan doi thak deuh mai hian seika khanin anina chuan lokalin laila I alak le to don thu chu aron suya an chhuwa ma chuan lai le nora te pani chu in sha thiam ton mel tak hian an hanin nui seya seika chuan in nora chu wamel ralin puitling alo ni ve tak thu chu asoi chuaka chu athu soi chuan nora pa po chu ti thin ur hle in shem hlakatuma ma se nora chu nui vur chungin atlan cheta daya sin to bera chuan ani po khalo langin aton ngai lo thil thar tongta ang mai chuan aron vam ham maya makeup te in hnoi ve to in azal len na chu amang tangkaya in chu achhu asan ve ta ngalani